thiam zir turin zir na run sang kan kaya shet ngai lo mel thar te nen kan in tonga mel shet ngai lo lengi le wala te kha hun lo kalin thian tha a an lo changta zir na run chu hlem na run ani tela zir chung zelin hlim takin kan nui za a chu hmuna chuan kan wang lai chu voltirin chu hmuna chuan hring nun hlim kan hmanga kan don lok phal ngai lo lo thleng ta si chen rwal te nen in chen na dara lo ri kan don phal ngai lo he hun lo thleng tur hi ma so na ma ni se kan ui em ani tuna zong kan hlim lai ten man lai an chang kan dar zauta chuan amwa le hmuna sang engtin omze lang mo kalen rwal te kha in ten lawa reng tak hi min hmil su o